chu hei zun ni som ni le paruk ania chuan in lama te kan oma ruah te sura karil ruah khanin hei thirbel kan ti mo suankang te kan te a then chuan kang te kha kan ti fai te ang ka tia zia mai ka tuma har salut tuka cha lut tuk to a thil kan mom na cho me lo liam te kha tia anga khanin hei lo bal du em be ya han zia fai the khani ka ti lawa chuan an soi to fok thina an ro thina lo man tia mana khang ka ti chin deuh to ka thiam vak lawa voin chu ka man mei ka tia chuanin hei ti hian mei te kan chep chawa i thinga hnong lu to ka in hnuaya in chunga ka phal lawa khur kha in hnuaya mei ka chema chuanin hei mau hi tha ka tia ma se tun tuma chuan ka nei tlat lo meya parcel cha te ka zonga thinga lo hnong lu to ka al kai hlei thei box si lawa ti hian hei khulut tuk le ngala me khurim kanam na sadon hle ni vo in chu chuan hei kan ti le don ni chuan be ti kan ti kai chawanga thli thobok sia ka ti na lai mun hi mo chuan ti hian kan ro chho ve do ni eng ang takin ge aron fai chho do nang a ro zong zong hi atla fai the ve kan tia chuan ti hian kan ro char char phot do ni an lo ti photo thina ti ve shim shim ka du wang khanin hei thirbel cha chinia aluminium ang te kha chu a chi vak don lawani sateu kha chuan ti chi don lawa hei heng hi chu cha ber chi khania ti hian me hi al deuh hle ka ti ngai don ni to tur kan zong khom zel anga kan la khom zel photanga chuan ti hian kan lo en zel don ni a cha khop me amo ti nge da ka shelo chem ten ti tlak ka tumak ka in ti at deuh le ngala a lo cha to khop mei me thi le don ti hian kan ti zel phot don ni al du lo lu tuka ti hian ron al le hluaya gas te kan man ve to awangin mei hi kan mang lu tuk to lo wang khan ti fai ka du to a me kan lo chuan un na te le khatiang te khani wang khanin lo cha to em ani than te chuan mi vok to chum vak vak da vak lai ti hian kan da thina an tia khatiang kha om to si lo wang khan mei kha kan ti chop ve a thi tholu tukka ran ya hei in chunga chuan ui om in bal vek don a rim te na a khatiang kang kha a then pe chu ti hian na sa to lu tuk pe hi chu hei a thirbel mo kha mi ro kha hei tiang a khan a kang vak thin anin ti le ngala ka to lu tuk ngam lo deuh hle ka kala ti thang si lo ka ti chat te ka hlau dewa chuan maro chu a cha chi hawi chu a urnat kha poi lo an lo tia na chang ka lo she lo wa chuanin ei kan to chho don ni ki kan to chawa al thakop do me thli thol tuk te kan dal ve la mo aro khi ron tlavek do ni khi ron tlatran deuh to a chung khi chu mo ma se to anat ve deuh chu lo ngai ni hi alum lutuk a khuk lai pe chuanin katlan chhia a khulut tuka ron al thale ta khap me ka thing tua hi alo hnong dewa thu zela
in nuai ka da ania ti khan Thirbel Suankang kan ti mo kami bal bet lut tuk to thil mom kan na khatia angkha fai takin kan ro fai do ni al doi phot te se ti hian han al zel sela aron tlak khok zel thiang khi a chung khing lai khi aron tla tran to khi a var to khi mo ti khian aluminium pana te ka chuan ti chi vak lo mai the ni mai al nat tir chi ni lawa o hei fai to khop mai aron fai tran to a chang ka lo khong ker ka khon ker lai ka chu ka tilang lawa ka khong ker aron tla du lu tu khi tholu tu ka changin ka thut son san de ya han chom le thina mai hi ma mấy khu căn hẳn tòng tặc tặc cho lu hay lúc mấy lắm ở trái tục phải tổ lút tục lẽ ngay là hay phải chân tổ lút tục à chel na lai te po abeng kan ti te po ku ron phải chân tổ ni tle min la dum dewa à chel na lai vel khu khung lai vel tak khu ki lai chak lam deuh ki ala dum mala om deuh hlek boka aro na sa ve to he hi chu mo thil kan kana tel mom te le kan han chuang liama khang balbet kha lo na sa thei em ani arim po chia ti hian fai takin ka ro do ne ni mấy po al tha mấy po al tha to khop me a he thing vel a hnong lu tuka tun lai chu ro su re deuh reng thin box ya a hnong deuh vek me mau vel om se anwa mang hei parcel chia te ka ro ringo talom ka thing man hi thu na salu tuka al tha thei si lawa hian ki banga ka danya rangwa ki banga kyang ka da kya ron tla thla dewa ki asa to sia ka khoi ngam box si lawa al tha khop mai o chuanin hei kala thlata a chuanin alo bol tik tik ani chu hei athar ang deuh khan mo a thiran han chuan tlim ang deuh khang ya ka sei thiam lo ti khanin hei lungtat chem kan ta na ang te khan ka ril ru khan ui ka tat kwal don ka tia khami bol tik tik te ka shoot mam ve ka a bol deuh tik tik ka chung te khu ti kwan chuan bel chung no na ang te khan steel ul mo bel chung no na te khan ka not fai ta te khan hei tharang var in alo omani alo thavia wani e te an chu a cha chi ni wang khan in engma aluminium te anga khate anga soi khan i ve lo ta chuan hei ti hian fai lu tu ki lo om thei renga tiang a cha lu tuk to kha chuan in thil chuan te kha alo sahar em big me ya hei a tha ka ti khop mai ke chuan ol sam ka tia chem vel khan ti fai kan ka ti fai thei thlot lo chuan hei ti hian me an ro thin ti ka sia ta wang khan kan ro ve china khate ang bel cha tak tak ti fai har sa si hei a von na lai zong zong te poki fai ve ka ni in lo ti ve chin don ya hei thalut tuk mai abeng kan ti te hi no fai hi har thei me hei abeng lai mo a von na lai ang te hi ti fai har hei me kan ti chu hei a fai vek me ya kar zong zong thlengin a ro kha ron tla fai vek me ya
a ol sam no ti la tua mo ka no trei viau do ni a fai po te ang em hen a fai don lawa a thalut tuk ka ti ni chu in lo ti ve thin don